Chibai leh vek ule. Tun tum video ah chuan Mizoram chhim chhak Burma ramri hnaih te a awm Vawmbuk khua kan kalna leh a khaw chanchin ka hriat ang ang te kan rawn dah chhuak leh dawn a. Khawngaia min lo thlir sak leh ngei turin ka han ngen hmasa cheu ni. Vawmbuk khua hi Lawngtlai District a awm niin Mizoram a tlang sang ber Phawngpui tlang chhim chhak lam bul thut a awm a ni. Village Council pahniha inthenin chhungkua zali 20 chuang hret an awm a, mi cheng hi 1860 vel an ni. Mizo scientist hmasa leh ropui, US ram thleng pawha hming chher thei Doctor Lalliana Mualchin pian leh murna khua kha a ni. Sangau RD Block leh Sangau Civil Sub-Division huam chhung a awm a ni a. Aizawl atanga a hlat zawng hi kilometre 280 lai a ni a, District Headquarters, Lawngtlai atang pawhin kilometre za vel zet a hla a ni. Tunah hian Sia Changkawn atangin Vawmbuk khaw pan turin kan peng a. Sia Changkawn atang hian kilometre 11 vel hla a ni a. Kawng hi a lian lova, a tha vak lo bawk a ni. Tihian khawdai kan thleng phei a. Kan zin hun hi October thla tir lam niin ruah a la sur zeuh zeuh a, kawng pawh a la nuam lo ang reng khawp mai. Saw saw Vawmbuk khua chu ni. Tihian khua kan lut tan a. Helaiah hian ar chhuang khaw panna peng a awm a, tichuan khaw chhung lam panin kan tlan zel dawn a ni. Vawmbuk khua hi khaw upa ve tawh tak ni mah se, a khaw din kum tak hi chiang taka sawi hleih theih a ni lo va. Thenkhat chuan kum 200 tling tawngin an sawi a, a thenin tling lo deuhin an insawi bawk a ni. Lianduna Zathang lalna khua a ni a, ani hi sakei seh vangin a boral hma hle a, a fapa Ukmang Zathang kum nga mi lek chu a pa ai a lal chhunzawm a. Pu Ukmang Zathang hi lehkhathiam, politician lar hmasa niin Lai Autonomous District Council Chief Executive Member, CEM, hmasa ber a ni nghe nghe a ni. Ani pawh hi kum 2021 March ni 26 khan kum 85 mi niin mual a liam ve tawh a ni. Vawmbuk khawming put chhan hi inhre ve chak theuhin ka ring a. Vawmbuk VC1, VCP, Pu Chhuma min hrilh dan chuan an khaw hmun hlui khaw hluna an awm laiin pasal tha te an ram chhuak a, savawm an kap a, chuan savawm kah chu a len em avangin an zawn haw thei lova, a vun chu lipin chu savawm vun hmang chuan buk an zar ta a. Heta savawm vun hmanga buk an saknaah hian khua hi a hnuah sawn a lo ni ta a, khaw hmingah pawh a hmana savawm vun hmanga buk an lo sak tawhna a nih avangin Vawmbuk, Vawmbuk an ti ta niin a sawi. Vawmbukah hian pasal tha hming thang tak tak an lo awm nuk tawh niin an sawi bawk. Vawmbuk khua mi chengte hi Lai hnam an ni tlangpui a, tawngtua lengah pawh Lai tawng hman a ni. Khawtheng thu nuam tak niin a mi chengte pawh an felin an hawihhawm hle a, a neizawnna tlangpui hi lo neih leh thingtlang kut hnathawh a ni deuh mai a, serhuan leh chingit hmun siam an awm ve nual bawk a ni awm e. Zirna in hi Higher Secondary thleng a awm a, Kohhran lamah hian Lairam Isua Krista Baptist Kohhran pathum leh UPC North East India leh BCM te an awm a ni. Vawmbuk khaw dawtah hian Tialdawngi lungkhua a awm a, chu chu Mizorama khaw tawp ber Burma ramri a ni tawh a ni. Vawmbuk lam atang hian Phawngpui tlang lawnna trekking route hi a awm ve tho va, he lam atang pawh hian lawn an awm ve fo a ni. Mikhual thlenna tur hi Tourist Lodge leh LADC Rest House an nei a, hun remchang te i nei nih chuan han zin ve la, i inchhir lo viau mai thei a ni. Awle khati zawng kha tun atan chuan ni leh rih phawt mai se, video min lo thlir sak avangin ka lawm e, hun hman nuam leh phawt le.